Amita china apiangin Mumang nein demonin alo thatrin. A movie ming hi Super Me 2019 a release ka ani. Sangu hi scriptwriter re theitak ni in ruala por ngai lova nala aneih heklo. Mani in aumve no zer. Anu le pa po in amboral santo bok. A boina lian bertu kumchan vedon mumal takin amuto lova. Mutlui atum nyal po in amanga chuan demon lo in la trinin. Mumang lau le tribai taka achang trin ani. Hemizan po hian amumanga chuan sapoya lo omin demon chu alo lang le. Asama chuan ramanin chuata ong sao taka siama chuan alu norlu sakin athatzuita ani. Amumang rap omzet atanga ron har chuakin tilenga mozia chu atum. Maase ayin luana nei tupa chuan kongkha ron kikin choa ron ken thu asoi. Kongkha chu hong tamay lo chuan tukvera kang chuan a chokru. Achan chu in luaman pek tur anei lo vang ani. Kongpuya kalai chuan mumang maktak anei trina vanga psychiatrist amu trinta chu a rechuak. Psychiatrist may nilovin sa khuana lama pui thiam tale a mumang nena in kai noi boi pui trinta chu alo ron trin ti a riatai. Chung ho te chuan ngay dang chang treu nein an soilan te po ay nang lo treu. A duta ma chu so pui na ero anei lem lo. Cho ay trina dorbula chuan dingin atapek pantak le R2 a order hal. Dor nei tupa chuan lo kongayin R2 ero athonin ape. Athir order pe fel hun ha ka omlai chuan kongsi le lama kafe chu athir. Chu huna chuan mei chepakat alo duruk ve chu athok ani. Henu hi kumkalta khan athentanen bara anom lain alo meriat daitawa. Chumi chuan an ben an zailai alo ni. Awo chu moya ti lea, chumi ni atang chuan tun tengin aveita mai ani. Athil order alak nu chuan athua, maase manager son amu chuan apuchiang le. Athil ken lai chu paizuin kongpuya chuan atlan chenghan. Son chuan zui vebok, maase tuipo atlan ma chuan achaw nga le. Son chuan ron manin restaurant arhuai. Athil lai chu en lui tirin ahau babok. Son nen hian contract nein ahuna tak a script zia lai chu azoman lo vang alo ni. Sangu chuan seife in riru lama boina aneya chu vanga athil zia laia riru pe theilo ani thu asoi. Maase son chuan ayin seife na chu apom lo. Nisom chung neya lo zo fel turin ati. Apartment a chuan kir lein room chu alo in lok. Holo ya chuan athom no te chu anlo da bok. In nei tupa in an mat chua ka lau ni. Kafe a chuan kalin a script zia lai chu zia zom le atum. Maase a rir ta mema vang chuan rei atin lova a muhil ngal. Demon chu ranlang lein ang honga chuan chainin alo thung. Alu chu dokana chuan ataw chor bok. Atuka harle meu chuan a laptop lo ti a ria. Laptop tel lo chuan na chun zom theisi lo a boi le. Mumanga mutrin ta chu atak mea keng trin ni chuan angai tran. Sangu chuan an manager son hena chuan message thonin anu le pate zuya mani inti lumatum thu a hil. Kafe bulloka building atang chuan zuan thakatum. Nuailam chu ayana dorkhak tupa khan top tura ronti in chopo athona ay tir tur thu alo hil. Sangu omna chuan choweng halin tilay lai chuan mitin tehi kay nang lo veka kan thidan tur le kan mumang kengin ay nang lo vek ani. Tin mumang lau tak kan nea ni chuan hei hi ka mumang may ani di in mani in ne tlatila mang chia ta chu kan har chuak ma thin atipok. Sangu chu in chunga chuan ala renga kafea lo duruk rule na thok lai thir chuan zan ani thengin aom. Eitur leina turin a phone chu a hrala. Dora chuan kalzui lein a thei anga thil ru katum. Maase CCTV manga enthak renga ni ti a in fiat chuan a thul le. Pona chuan a thil lei chun te chu aya. Rule a local chuan a sak deu. Rule chu amanga mutrin demona chuan changin darthanga chuan choi kangin anembet. Dorkhak tu po chuan aron muve bok. Demon chuan chemtein sangu a vinu chuan darthlanga chuan a theleng lok mai. Sangu chuan chemte chu alo chelman. Dorkhak tupa in thil a hrilte chu rechuakin hei hi ataka nilo. Kamumang may ani ti in angay tua.
Mase ahar chua meu chuan thil keng taka atak veka ni ti a hria. Mase vanei thak takin chemte a vi ero ani lau hlau. Akuta chuan demonin a vi na chemte ero a lau la hum reng. Dor khak tu nu chuan ambulance a lau khol chu ni in. Sangu ero an lo thlen maa nge atlan chia tatum. Pak chu avakenga chemte chu chiang takin aen. A mumang ani le mayem ti in a maa chu a in beng sok sok bok. Atuka chuan chemte chu raltumin akal. Mase me pakhat chuan a thil raltum chu thil hutak le mantau takani thu a lau hril. Chumin hu chuan thil huda khan na dora chuan akal le. A chemte chu cheng sing ni in dor ne tupa chuan a lau leisak. Toi khung mong lovin puisa chu lang halin a chuak zui. Computer thar alaya restaurant changkang taka chuan chaw lein hotel mantau taka aom bok. Zana lo ni chuan mutui na damdoi mum khat chu ein. Mumang pangay tak anei to nge in bay say chuan amu. Amu mga chuan chu hotel a thau chuan lo omin a chung vel te chu Belgian turin a thau chuak. Hallway a chuan peyin pangpar khoi na no chu muin a pom hal. Hei hi kamumang may mayani ati bok. Mase engma a kheng lo. Tildang Belgian le zel tumin akal. Thok le khata dimon churon lang thudin manaron tum. A reilian tak chuan a chek siya bok. Mase a fu lo lau. Ram huay chuan a hei mang chuan a the leeng lupa. Sangu po a in hiam nual mai. A dara chuan hei chu a bur vua. Sangu chuan hei chu chelin. Hei hi a tak anilo. Kamumang may mayani ati chia chuan. Kuma reinen chuan alo reng mai. A taksa ero. Hiam nan hu ma po engma a lo. A tuka chuan chemte a ral na thau chuan a varal lea. Puisa chu lain nuam te tak chuan a mang le ham mai. Thom moi tak le kar thar te a lei. Zan lama chuan mei chelo tak tanen chuan bara zuan in dun bok. Hotela alet le chuan nula te chu arwala lut ve turin arem te lo. Taxi mang mai turatin puisa a bezui. Kuma chuan amule tua. Hemitum hi chuan trik thar angay tu ani. Amuthil ma chuan lekabua museum lian tak khalak chu aen. Aruam han na chu a hlotling lea. Amumanga chuan chu huna ngay chuan alo om. A chunga thil hui lutak tak te chu lo bel chiangin. Dimon lo lan hun chu aha. Tuntuma hi chuan dimon chu silay nen lo langin. Sangu ruam han na chu aron ti chefek ani. Tlan chachung chuan silay mu chu abum vezel. Mase van duay khak takin dimon chuan ramanin atat le ta ani. Sangu chu ron harin tuntum hi chu engma amumang atanga lak chu anei lo. Amutui na damdoi chu ay lenghal. Mumang lama chuan lo lenghalin alo dan chale mek to. Silay mu chu bumpayin sang taka chuan azuanga. Til chu panital ahar chua maa ngayala katum. Kuma chuan ron harlein ahlotling ani. Tuntuma hi chuan a thil lak chua ta chu thil hui lam zira boi pui tu lar tak nena akal pui ve thung. Chupa chua million hi lain alo leisak. Aring hel deu ni ngay turani. Zona enge mo azot. Mase sangu chuan apum bel thei ram. Chumhuna tanga a chok chia ti chuan san nen anin mu. Son chuan athidei toa angay ani. Restaurant a chuan chor pui turin a soma. Apoi sapek te kha pelet le turin atibok. A chan chu an kontrak anga sanguan thil ati lo vang ani. Atuka chuan sangu chu rul te kafea avakal. Thil te a order nu chuan ala hia em ti in azot. Mase alo reto lo. Engvanga kafe chu zortum mai nge ani ti in azot lia. Rul chuan customer an nei chat lo thu le. Chumi avanga ba an nga thu in achang. Asana lo ni chuan sangu chu arui lea. Son chuan hetiang taka ahlotin na chan chu hria chuang nge yalo tum vebok. Arui em avang chuan hotela chuan tha peyin kuma amutir nu chuan room chu chuasan ang takin aom. Mase son chu let lein sangu walet chu achek. Chuti lai tak chuan sangu chu ron harin rangkachak chen chu aloken chau mai. Son chu athil mu avang chuan mak ati lea. Sangu hausak na thuruk ariat chuan a partner atel ve turin angyen ngal. Atuka chuan sangu chuan rul kafe chu alea.
Adu pho chuan rule chu thopui zela a hlep te po in sem turin ati. Rule chuan alo mema wangin dinner ei pui turin asom. Sum don na thar chungchang te chu an soidu na. Ma se rule chuan sum tam tak an momo tur thu a hilbok. Chumini atang chuan sangu chu Mumang rama chuan akal ta fofa. Amuthil lanin son hian ataksa chu alo veng him trin ani. Mumang tura aduan lok te chu beng lian tak rok te. Apo war chu eng tiang che inge a control thei ti te chu en chin adu bok. Dimon nen chuan in sualin nasataka anin beilai po in angay tuan mang chuan khoi lovin poise ipte chu aleng kual tirvel ani. Chu mai ni lovin Mumang atanga thil lian sok lak chuadan tu te chu azir bok. Entirnan karang chi te. Rule cafe a chuan customer tam takan lokala. A chan chu sanguan kholaya mi puite chu cafe a kaltura ti turin son a hilwang ani. Sangu chuan poisa tam tam tak at hona ei tur petrin tu chu lom thusainan a pebok. Cafe an khar tu chuan sangu le rule te chu an kaldun. Sangu chuan scriptwriter ani thu a hilbok. Heminia trong hian zantinin sangu chu rural chuan a hotrin. Zan khat chu Mumang atanga aneih akar sen moi tak chu rule khaltirin ata ani hal thu a hil. Rule alo mema wang chuan scriptwriter larle mingthang tak ni turin du sakna a hlan ve bok. Chuti an tan mek lai chuan rule a mum hasat na berkha a hre chuak. A konsat zo a chuan a bial pahlui nena a in thau a wangin alo trap. Chumi hnu chuan voi tam tak movie en turin sangu nen hian an chuak dun trin. Tun hun alo langa sangu chuan movie en dun tura hruai alo tum. Rule po chuan a narbik lem lo. An movie en lai mek script chu sangu zia alo ni. A script zia te chu Mumang rama akal don apiangin son chu lo chiar turin a petrina. A suang tuana chuan entiklai po in rule hi a omreng trin ani. Mumang a chuan rule chu tam taka lo omin khoma chuan an lo mudun. Mak ati ema wang chuan a har chuak lor bok. Son chu alo trap. Script chu tha ati thu le. A kin lung hne le thu sang u chu a hil. An ruam han na chu an buai pui trana. Script chu movie siam trin ten hena chuan an hral. Poisa tam tak an lo chua baga. Milar tak an lo nita ani. Sang u chuan an lo ting na lom nan zan ria abot saya. Rule nempo anin det ve nge nge. Presentation mang chuan a kerel in ran chawdan te chu ti lang ani a. Mi pui te chuan an lom pui hle a. Kut an lo beng dur mai. A hlodlin na thil tam tak ani te ai ma chuan. Khovel mun rang rang fang kuala. Zinvel te chu adu ber ani. Mumang rama om lai chuan thil dang lam tak mai a hu. Pui thiam meditation tia lo thungoi reng chu ani. Pui thiam ko ren lak sak tuma aban chia chuan. A kut chu vai vuta changin aral tamai. Ma se baidang du mai lovin a kut pa ngaya om le chuan aban le a. Kong ren chu alak sak thei. Pui thiam kut trang pati chuan sang u om chu aron deka. Ma se sang u chuan angay pui mo lem lo. Tun ma lo lang chin, di monero alo lang lova. Julai mun le pui thiam chu vai vuta changin anral zuita ane. Zan khat chu sang u chuan rule chu in ti hlum atum na in chunga chuan hruai. Mei thal lon te chu moi takin vana chuan aneng chuai mai. Rule tan leo wa abot sai ane. Anu na thok le khata alo lang ang hian. Thok le khata kalbosan mai lo turin rule chuan angen bok. Chumi hnu chuan rule apartment a chuan an kala. Rule bathroom a intifaya om lai chuan sangu chuan a ho thuaya ngai ti a hlia. A chan chu thilenge mo hian a oma aron nem popa dar thanga a in nem chuan kut trang pahni alang kal mai. Ina chuan a hoa son chuan nula chelo tak tak tene party alo buat sai chu niin ani ero khuma amuhal. Son chuan Mumang rama tanga thil an lak chhuadana tur aron keng. Ma se sangu chuan tudum chu angay lovang aron ti. Mumang a chuan in chong sang tak ruak huaya hian alo om. Him tha mak tak hian balkoni a chuan alo hak bok. Sangu chuan vapan hain a mela mu chuan tudang nilovin ama tho alo ni. A har chuan a dara ser alo om. Darkar aliam nu pei chuan. Dimonin Mumanga a liam na apianga chuan ser alo om belzel bok.
Atuga chuan dorhak dupa kha thuron la turin apana. Atheng trep to tiin mi pakhathian aluron tuam sakin amanzuita ane. Alu tuam nan pel chuan building hlui to taka lo omin misual rol te chuan an lo hual thap mai. An troi du ber chu kang ane. Sangu chuan an thil puta piang ati sakdur thu asoi. Kang chuan million som an put thu soyin. Sangu chuan son chu khol ngalin poisa ron ken tur chuan ati. Son poisa nena athen chuan poisa chu kang thrishwe te chuan lain son po an troi tel vebok. Kang chuan ala du tok mai lo. Thil pu dang nei lein sangu chu abia. Sangu chuan du thang tur dang nei lovin kang le anaw te chu a apartment a ruai. San po ni khore lovin aom. A thil hu dan mun chu ko muin an lut ngal. Kang chuan chung thil hu tak tak te chu engtia nei nge ani tiin alo dop mek. Receptionist te chuan sangu mutura rule aron kal thu an ron thil. Sangu chuan tunatan chuan mu aram lo thu le ho sela atana himjok tur thu alo thil. Rule po ho veang hal mai atum. Ma se receptionist te chuan a om dipmel an mu chuan khongain sangu gong khar ala in hong thova chomai tur chuan ante. Elevator atanga achok che tiin kang anaw pakhat chuan ron manin sangu anda na huna chuan ruai. Kang chuan thiam taka aril ru suk sakin sangu chuan abum mai mai ni in na soi. Anzi nga pakhat chuan sum andu wang maya ron galan ni thu chu aron soi ve thung. Chu thu chuan kang tithin rimin dim na tel mi alo chuan a soi sanghal. Chuti lai tak chuan san po ron harin aron chetrar tral mai. Kang chuan rule avapan nai. Rule chuan in venan alo pet siya mai. Chu hun chu rem chang alain san chuan aron benghal. Sangu po chuan ama chelbet tu chu abana se in atal chuak vebok. An pathum chuan an tlan chenghal. Kang chuan asay sakba chu silain akap. Lelama sangu ero a hiama vang chuan atan lei theilo. Misual te chuan ron umpain sangu chu an ron benghal. Son chuan a thian tetlan chua thenga turin misual te chu a beileta. Misual te chuan soy sain anun na chuan atur phata ani. Sangu le rule te chu misual zinga pakhat chuan chong chung chia chuan man lein in chunga chuan ne takin an pani chuan a the leng lop lop mai. Sangu chuan chupan hung sanga chuan chem tein a vit vebok. Ma se eng thamma ani lo. An tan chuan beisei tu reng om to lo. Sangu chu Mumang rama lo om lein mun mak taka hian alo om. Thildum enge mohi alo kai nuaya. Ma se malampana akal chuan chung thilte chu an tlazel ani. Kong khar eng takhim muin akhoya. Ahun kal tole Mumang lama athil mu thinta chu alo lang. Dor kota chuan ambulance in apur lai te chu ahmubok. Athil mu te are chuan kong khara chuan alut. Darthalang bang cha tak lo omin kamumang vekani tiin a chawrak heng chuan darthlang chu a chum vak vak. Thok le khata ataksa chu randang lamin dimona achang mek ti a inchia. Akuta chuan chem ang tak aken bok. Darthlang bang chu asa thuai mai. Atopa bang chu ke chein dimon chu sangu te om na ruma chuan aron lang. Ani po aron harve chia bok. Dimon chuan akuta tanga silai ron ti chuakin misual te chu dim na tel mia lovin athat vek. Sangu lam chu ron panin ani po tha tum. Ma se sangu chu ron phun sepin kamumang vekani aron ti a. Chu thu a sei rual chuan Mumang atanga thil alak te chu dimon nen chuan arwalin an bong hal vek. Sangu chu ron harin movie tir lama akal na dor bula alo om. Akianga rule po lo omin konsat na atanga ashiat thu alo shilbok. Sangu chu akhonga ikhea chay turin ayin a ruai. Noodle say lai chuan magazine na athil ziate achir thu le tha ati thu rule chuan aron soi. Lotling tur chuan van neina ama mo thu a shilbok. Chu mai nilovin a cafe a thok turin a som zui. Sangu chu alom lea a mitui atahial ani. Heta tranga kan triat tak chu rule hian entik lai po in sangu hi alo en thareng thin ani. Cafe na an tholai chuan rule chuan thilpe kape. Laptop ni in script azia chunzom le theinan ani. Sangu chuan son chuwa muin poisa apelet.
script chu poisa munan chawa ziak dolova adudan ang thlapa zia atum to thu ashil son chuan poisa chulak sak du lovin a script hlui ralna manani thu asoi nitam takaral nu chuan sangu po in pangai takin anun amang to dorkhak tupa hena chuan vakalin chupa chuan a poisa pe kha ron pekir le in apuma ama ang chia seranei chu amu Keipoin, ithilti theina ang chia hi kanei thuina, ma se mol mang taka nun man hi a traber ni in kazir chuak ani. Nang poin, zirvi ang che ati. Sang uan atu soyang ay thak mek lai chuan, amu mang nunung bera o mang chia khan, anung lam chu alo om. Dorbula athil to natang khan, kang le anaw te thattu, demon khan entik lai poin, azui reng to ni in alang.